movie lo in ran tira chuan mechano pangpakhat kim momi chu stage a perform lai chu aron langa mipui lampo chuanin anlo au phurna sa hle ani chu thil chuan momi chu superstar ni theitura abe na konga chuan chakna anei lentir em maya ma sila adu thu samram tong batur chuan a hmelin a support lo tial tirati thei momi chu lo thang lian zelin a hmel chuan chiat lam apan tel tela ama nu ngei po in beidong to mai turin a hril nge ma se momi chuanin adu thu samte ti puitlena tur konga ke apen na lakata beidon mai chu atum bo lova skula inti siak na an ya te chuan ala tel ta zelani high school halu nuwa po momi mel chu a chetol tola azir lai puite chainom na po ato pha fo bokani kum sang ni pakwa kum aloin her chuaka momi chu nula pangai mai chu aloni veren rona zan khachu momi chuanin tv an chua alam thiamte do sana anlo perform lai chu a thlir futa a chu chuan adu thu samram chul to hnule akal san to hnu kha kai thau thar le in malam pan zai rel atum ta zoka chumi zana chuan in chei par tanin social media platform pakhata chuan live show nein a in lan vele ta a mi tena ani na dik takan shiat lo nan ti in my core avua max gal ti in stage name a in phu ngal bokani momi thiam thil apian moina chuan in fans tam tak anei tir ngala ani na taka chuan momi hianin nun chini anei ang mai hiani zing tin mai hian an thona hmuna a tho puitele a aya chung deuh ten tongkam chetak tak le musit na tongkam ti hriat ngoi ngoya tongkam an nei thin wang ani a momi best friend yosang suni po chuan diglo taka deuh so na tongkam te adong ve thin tho bok an ngai dana chuan an office a mi pa thok ve hote zong zong chu mi pale player khur herna konga mei chen dokte fiam thina chuan an chua sangsun le momi te thian dun chuanin ari mi chung chang chu an soi dun na sa thin hle a ani chu an ma ni thian dun ang lo taka mi pa te ngai ven le helron ani wangani a chan chu ari mi chu a mel that em wangani a adu takan mu lai pa hi momi te thona hmuna an boss ber pa gi khuna ani a gi khuna thatna le taksa moina chuan momi chu a hi ple a tin chu baga pa gi khuna hi ana thokte chunga dik taka chu thin ani awang ani pakhat bok ana thok ten ti sual an lo nei ani chuan tu ma hau she anei ngai lawa ma se vandoi thak tak mai hian pa gi khuna chu kopui nei to mi pa ngat alo ni to ni momi chuan ati thei tok ral khat atanga an bo chelo tak thir vung bang chu ti tur anei lawa zana chuan momi chu mi pa te lom zong tak tur in thuamin live stream chu akal pui le ta a live ane piang hian mai ko dang dai tak avo azia mi ten tunge ani chian sia thailo nan ati ani atuk zana chuan hathok haute chu zan ri einan chuak hawa momi chu Mr. Pa kanung chang chuan mak ati tir hle a chan po arim in tur thit sak adu la uwangani chu lawa momi te thopui pakhat chuanin tun lai mi te ngai ven ron le soilar tak max gal chung chang chu Mr. Pa ka nena chuan a shilve a tun din hmuna phei chuan social media mi te du bern hial khopalarani thu a sei bokani momi chuan an office a thok ve a fans ta zinga an lo omve rengani ti a share chuan makati hle a twin zai an real don ta pa gi hun le momi te chu karp khata hian an chuang duna a chan chu an hona tur hmun lam ain an wangani chuta pa gi hun chu kara an chuan lai chuan an pui hian aron kola ma se gi huna chuan anu pui kyanga chuan ma ni chawa kara chuang ani thu chu soin abula chuang ve momi chu omlo angin asoi de maya chu chuan momi chu aril ru ati boitir hle ani momi chu ati dan pangai bokin live stream alo nei le meka a hmalama athil ton te chu a fans te ma chuna soivel engwanga an boss khan anu pui na dot suya kar chunga ama chawa thu anga ain soi chante chu engwange ni theyang tia chuan ril ru a buai hlea chuta a fan singa pakhat chuan ron commentin ama chuanin max gal chu a hmangai em thule an boss chu sei to lawa theihil to turin aron commenta atu ka chuan sangsun le momi te pani chu ron lang le in sangsuni chuan an boss pupa ka chu social media lama chuan ma ni in ngai hlu le inda sang ve wa chi nia shia thu chu alo suya ma se momi ero chuanin Mr. Pa ka chu a chiat na lai a phal mol lawa adu hlia reng mai ani momi chuan ari mi chu midang om lai Mr. Pa kan a hauta chuan alo hlim em a
ti chuan in lama a ho ma in momi chuan Mr. Park na a ho wang maya zam lo turin Arimitsu alo fu sau bok in lampan nana momi in train lo theng tur lo nga mek lai chuan a train ka chu office lam a thei ngilani ti a hre chuaka man mo bakleng chuan office lam chu apan phei ngal office hung alu chuan pagi hun alut lai tak chu awanang fumana ani chu Ariminen alai mudun reng alo ni momi chuan engkim chu alo mu ve veka Mr. Park le Arimite chuan in kung kaina engemot tak an lo nei ru reng ani ti a hre chuak ta a thil mu chuan aril ru chu tin a hle in konga akal lai te po chuna trap homa rei takata to alo hmangai le star kumhlun chuan amma nilo Arimi alo khosak pui thina wang te chuan an na hle ani zana chuan aril runat luata azu chu a in wak maya a rui phur pa bok nen chuan life nei la in en tu tam tak te ma chuan a thuam hno chu a hlip tarup mai zinga chuan momi chuan zan lam a thilo ti to te chu angai tu khira chaching a in ti in a in ti hle bok office an kal hnuwa po momi chu Arimi laka chuan lung oilo em maya an boss pagi hunale Arimi te in kar in leichin om chu a thian te hobula chuna sei chuak bok momi chuan a thian te chu midang tu ma bula sei chuak to lo turin a sil ve takna a ma se a sot lo hle reilo te a an office an thok hau zong chuan an boss te in kung kaina chu an shele ta thau thawa na atanga aban hnu in lampan akal don lai mek chuan momi chuan pagi khuna rui ma halo om lai chu hmuwa ma ni in ti hlum hi alo tumani ti chuan momi chuan Mr. Park chu thla ho mai chu atum ta a ma se Mr. Park chen address a she si lo ti ngai na nga om to lo wang chuan Mr. Park chu motel lama chuan roi tangota atuk zinga Mr. Park alo har chhuwa chuan thana thu po soilovin momi chu a chua san ngal deya office lama momi a thlen hnu chuan Mr. Park an bana thelu da ni ti thom chu shia in angoi ngal veka a chan po na to khote zinga Arimine na anin kar thu a shiat apuan zar wang khani momi chu a thil lo soidara wang chuan a in thiam lo let ling hle a chan chu an boss Park ka chuan an company chu chua san lo se adu ani chuta momi chuan in melama hian ama chu marks galani thu hi tu emhne na tang hina dong hlol maya amel dona wang chuan momi chu hlau thong hle in thiana hmun lama chuna kal ngal wata ani na dik tak chuak tu an omani ti achia da wang chuan a hlau thong tan to hle ani in lampana homek lai chuan momi chu a fence rin om tak pakhat chuan a om nom nan lo hnem ve chara ani chu tu dang ma ni lovin momi fence le mel thapa ti in da an company a thok ve mi pakhat a ming juona ma chu alo ni renga ani chu anau pan lai tang renga thian kom ngai lo mania om ngut chi le chu tak mi ani a anau pan lai tangin a thian te chuan in an ngai sa in an ti du da thin hle bok midang ai a thawa wang te chuan hu sit na atok na em a chu wangin juona ma chu mal takin alo thang lian chho ve ani in lama ho changa anu in ataksa hliam om te chu engwanga om nge ani azo chuan juona ma chu angoi mai zela engma soi chuak ngai lo ona manu chu numol mangve tak mani fa te chuanga ngai sak em mai tu ani a ani chuan in afapa chu alo puitlin ve khuna chuan doctor ni se ati hle ona ma chu no pangfing tak ni ma sila medical school lu chu atum bar lo thung ama ero chu juona ma chu grade tak nen a graduate ve hlau maya chu wang chuan ol sam takin na po a mungal ke nge ni puitling alo ni hnuwa po juona ma chu alangoi choin alamal reng thawa magazine le khabuhur herchi atanga in hnang fak chu a chin dan than ni in a sex toy ne in kom hlim chu anuam ati tok le a tu dang angai san pa bik lawani juona ma chuan in midang te mit menga tak en hi a hlau thlat maya an hmela en a in ti in mi abiak chang pon an kut emo an taksa khoilai emo a en mai thin nikha chu an office a chuan momi kut chu mu in a thil mu chuan a thong khop maya a chan chu momi kuta khwa wang omle social media live stream nei thin marks gali khwa wang nei na chu ainang chi ani ti a hriani chumi hnuwa tang phei chuan ju ona ma chuanin marks gali na live stream anei piang hian a mai ngai lawa angai zong ta em mai akianga momi a thut chang te chuan alo lai thei em bok du zong na ten an du le chak zong chu shiat alo har lo ni ngei turani ju onam chuanin momi in an boss pagi khuna chu a mel du ani ti a hre thiam thuaya a thi khle bok ma se sei chuak turin huai sen na anei bok si lawa
Trum khat chu momi nen chau hian elevator an chang duna chuta chuan a huai sen na zong som khoma aril ruput mang chu momi nena puan chu atuma ma se atum ngial pon a thei tangang lavani Kamizan momi in an boss le ariminte in laichin a hria chhuah zan tak khan zu ona ma po kha office chunga khan lo lut vele a momi ril run na taka a omang khan ani chu a om ve hau lova an boss le arimite khosalai a hmu chuan a hlim zok ema a chan chu momi chuan alo hmangai le duru mai Mr. Pakan ama ni lo mei chedang alo khosak puiti a hria chhuah to wang chuan ani ona mangai dana chuan momi chu an boss gi huna chuan in a phulo ati hle a atuka chuan zu ona ma chuan momi in Mr. Paka rui to lutuk hruaya motel lama akal puyani ti a hria chuan ngoi hle a athin lung chu chunang khialana ni in a shebok atuk zinga chuan momi chu mela tanga bia in Max Galani ti a hria thu chu asuya zana chuan momi chu offense hauten en chata in komin anti ti nok noka momi chuan ama awang liawa adu takin akal sanangai tak thu chu offense nera chuan a soibok chuta offense zong zu ona matelin momi chu phuna thar siam tumin an lo fui sau hloma handsome mong ti account nei tu hianin momi chu in hmu puya hian a soma chu thil chu zu ona ma chuanin alo tuar theilo hlea momi chuanin handsome mong ti chu hmu tumin a in buat sei ve a an hriat mai lo nan ti in hmai kor le sunglass awa deuh kherbok suta handsome mong chuanin engang hmel pian hmang po lo puma se ani chu a hmel that tho thawarin tatawang chuan momi po chuan a hmai kor wa lai le tarmit wa lai chu a phela handsome mong intipa chuanin momi hmel pian hmang dik tak chu tha ti thu a soimok mai a thu soi chuanin momi po chu hmai kor wa kher lo chuan in tin tok na ani tir ve ta a ma se ani na dik tak zoka chuan handsome mong ka chu a thian ten hian enjoyin momi taksa chen ngei atum wang zo kani chuti mek lai chuan zu ona ma chuan handsome mong tena an thil ti tum dan le momi sakruang moi tak chen tuma ruang man an siam ti a hria chuan a thin rim hle a momi chu handsome mong lakata chan chu ngei chu atumani momi chuan in ona ma call chu alo chang du lova a chan po ona manen chuan office pakata thok dun mai chau an ni a chu wangin lak kher atulin a shelovani le lama chuan handsome mong chuan in momi chu motel lama lo hruai phain mutpui ngei chu alo tuma ma se momi chu an ngai ang ngota mei cha si hnip chu alo ni hau lo mai momi in alo dana wang chuan handsome mong ka chuan in momi chunga chuan kut tho in moi lo takin a chazuya an pani chuan thapui chua in sual boi mai chu an tum da ut mai van doi thak tak mai handsome mong ka chu anin sual boina a chuan atu khum so zong tak hian atla chor maya chutia tlangwal ni khoshelawa aum ta ka wang chuan momi chu a hlau thong ta hle hanti vak dan tur po ashamai silowa momi chuan in zu ona man ngai tu hmel taka alo message na chu an chiara reilo te hnuwa chuan zu ona ma chu motel lama chuan a kau phei ngal momi hnena chuan lova ho ma satur hian a shila engtim alo boipui fel vek tur thu a shil ngal bok momi in akal san tak nu chuan tlangwala chu alo la thi hau lo maya zuona ma chuan in ti ngai na dang shela ven tlangwala chu a that chiang ta lo a voi tam tak a thin zona chuan ona ma chuan handsome monk in te pa chu avita sok mai ani atuka chuan momi chu na akal chunjam to lovin abana chu a thelu zui ngala chanchin chu tu ma hnen a shit lova a thian thatak sang suni hnen a ngei po ona ma chu momi thutluk na siam chuan in thong hle in angui bur maya chuta an hnuai thok pakhat chu momi chen address chu azota top mai momi hnena bungro hlui kal san tak te pek tum anga ain soya zana chuan zu ona ma chu momi chen a hmuna chuna kal tangeya ma se momi apartment chu tu ma anom lo ang mai hian pon lama tangin alawin kal tlat mai chuta in lama aliat le hnu chuan Max Galin live stream alo nei le me ka ni ti a hriat chuan a bar khei chiang hleya Max Gal chuan offense te zong te ma chuan thana thu aron soya it om tak lam kol velin offense te chu amang tha ta ni zu ona ma chu man mo takatlan ngalin momi apartment lam chapan le ngal thuaya akongka chu hong turina chum vaka ti chuan momi po in zu ona ma chu a in chunga lu tur chuna som lu ta ona ma hnena chuan momi chuan live stream anei chunjam theito don lo thu chu asoya achan po tol that tu thazar noya poisoi lo ang takanun man chunjam adu to lo wang ni na soi momi chuan zu ona ma chu offense ta zinga mi mel thapa ti in da ni ti chu a she chuak to a zu ona man a en thlak reng thina wang chuan momi chu ona ma chunga chuna lung oi lo hle a
Zuo na ma chu mi padang te laka chuna dang hlakani ti momi po chuan a hre thiam mi padang te chuanin asak ruang moina chau chu chen andu ani ti ashia ma se ona ma ero chu an mani ang ni velovin atak sapian mang moina chau chu athak lil ani lawani ti po ashia ma se ju ona ma chuanin ama momi chu thinlung taka adu ani aring thei thlot lawa ahne na ona man amangai thu apwan chhualai te chuan momi chu zat takin han nui war ora tuna chuan momi chuanin anun hluya thil thleng to te chu thaire vek turin thutluk na asiam to a momi tharzok ni chu atum to zokani ma se juona ma chu momi thutluk na siam chuan atilung hnur ema chuta momi chu khumlama chuan potthlu in amangai thu te chu a hlan mula ma se momi chunga asuk eu lai chuan a mai korwa lai chu a hli saka chuta chuan momi chuan a hmel pian hmang chu alo thak danglam tirani ti a muthut mai momi chu achunglama chuan tangin ona mathil achunga alo mareng lai chuan ju ona ma ngonga chuan a siam sheiken lai chuan a vita sia maya